Kheile in lo dam hlawm maw? Ebenezer farm atangin chipei kan han buk leh phawt cheu a, khawhar nem ah Artui company ka inti ve tawh mai ang chu Artui company changkang vak lo khawp mai a, thawh manah hei Artui chi hrang hrang ka rawn post dawn a. Mak ve mai mai. Artui a sing tel a, nitin han chhar tak ah, an rawn tui chhuah ve tak ah chuanin umm chi hrang hrang hian awm ve a, chu chu ka rawn post ve mai mai dawn, ka rawn hmuh ve mai mai dawn cheu a ni. Khai lo thlir ang aw. Hei ti hian ka dah khawm a, ahh hei chu artui sawl. A sei khawp mai a hei sum dawn lai heng te hi maw sei tha khawp mai hei thei aw hei sei zat mai hei hi artui sawl kan ti tawh mai ang chu artui tum nia. Hei chu artui phir pangngai a ni a lian vak lo hei artui phir a nih hi ni leh sela hei chu artui te pangngai artui te a lian ho nen chuan in inthlau tak an ni maw hei inthlau khawp mai. Kan artui chi hrang hrang chi thum an rawn saw tawh a hei artui artui bawl hei khi tih te khian a bawl a a chhip ah pawh hetiang hi hmun hrang hrang ah a awm thei a hetiang ah te pawh bawl a awm thei bawk a tiang a bawl ho te hi ah pian tha tak artui pangai tak ni mahsela tiang a bawl hi ah an duh lo. A keu thei chiah lo aniang ka ring. An duh loh te zing list ah a awm a, chi sawm vel hi an ziak a lehkha ah chu chu heti hian dah khat ta an keu tir dawn ta khawl ah emaw inkhawi ah emaw khan an keu tir dawn ta tah khan dah khan a lum lum a han pek khanin hei hi a bawl te hi a tla thla thin a an ti a tla thla a pawp a pawp hek mai a ni. Ahh chemte nen han ziat ila a pawp vek mai tih kha maw chuvang chuanin a keuh thei lo tia hei hi hei pawh hi artui te artui artui te a nen tak na khi a pian a mak ve khawp mai a laiah hian a pawng a a chhip ah ti khian a dum bawk a he lamah a mawng zum lamah hian in khian a awm bawk a tiang kha artui tha lo hei. Artui chhip sam nei hei hi a mak khawp mai vawiin a rawn chhuak a hei hi umm tiang hi chu ka lo la hmu ngai miah lo hei kum khat kan awm ve ta mak dangdai ve tak a ni artui chhip sam nei kan ti tawh mai ang chu ah chhip a sam zial chi hma lai kan pi pu te kha ah fanai ho kha chhip ah sam an zial an tia keini ho fanai ho hi. Chutiang deuh te pawh chu ang khawp mai. Artui chhip sam nei. Artui chhip sam nei a tung za leh nghal a hei te. Hei pawh hi chutiang deuh tho chu a ni. Umm chi khat an ni. An mak hlawm khawp mai. A dang hi chu chuti teh vak an awm lo a hei nachin ami ang deuh tho kha hetiang hi hei artui tha pangai ang tak tur a ni tak na hei a. Helam hi a keuhna lam tur a ni ta chhip helai hi a bawl that that a hei heti an tih hian a bawl a khitiang khi keuh thei lo an chhe mai heng te pawh hi artui te pangai ah te lutuk lo mahse hei chhip ah hian tikhian an dum sek a tiang hian keuh artui tha lo an ni hei artui dang artui colour two colour a awm. Colour pahnih he lampang hi a var vuk a he lampang hi a eng deuh a ahh hei artui khan rawh a khatiang a piang ahh ka han la chhuak a a sa lam helam hi sa lam ni se chutiang tur ang chi vel kha nia a mak ve ang reng khawp mai ti hian chuan hei chu artui keh pa hetiang hianin an rawn keh pawp thin a ahh. chhan ka hre ve chiah bik lo artui hi an pan te pawh an lo awm ve thin a a tlak na nge ka hre lo a ti hianin a rawn chhuak zawr zawr a ka keh a tha lo hei artui phek hmm satel pian heti a dah chuan satel pian ang deuh chiah a ni sum si ah. Eng vel kha artui chi dang dang hei artui chhip tial pa ang khawp mai santlung pa rawn chawr tur te pawh ang khi ang te khian an awm a heng hi an tha lo keu thei lo hei artui te thek an de thek thek mai spot tiang pawh hi an pian hi chu a tha pangngai tak a nia. Ahh silfai te chuanin tha viau tur ang a hei ah a nual chuan a reh thei mahse artui sil hian duh miah lo a eh puan chhe huh puan huh puan a chhia pawh ni chiah lo puan huh thil huh hrim hrim a tui nena hran pa va sil chu sawi loh thil huh nena hruk pawn duh lo a ni chu artui hian kel thei lo e an tia mak ve khawp mai hmanah kan naupan ve laiin ka nun a sawi thin a. Ka la hre ve reng a, ah hruk artui hi sil miah lo tur ania an awp tir dawn chuan a ti thin a, tih huh kha a duh ngai a duh thin ngai a duh lo thin a, chutiang deuh chuan tun ah artui hi a huh kha an ngaih lo a ni awm e, hei chu artui pangai khi hetiang hian an rawn chhuak a a keh khawiah nge an rawn sawh thin dawn a ni. Hei pawh hi artui chhip de thek thek ho kha a ni ah tuna tunlai tunang hi chu an tui vang lai a nia artui hi a piang sual eng emaw an awm vak em em lo kut a umm a rei deuh chin tawh hianin eh. Kar sawmli vel an chuan tawh hianin kar sawmli chuang an nih hianin artui hian chhe nasa em em a a keu pawh hi ah a tha tawh lo a keu percent tun ang lai hi an vang lai tak a ni an vang lai hianin an keu te pawh a tha ni a tha a percent hi tha khawp mai a thil reng reng chu vang lai hi chi lo tha a ni aw hei chu artui chhip lam dum suk mai heti hian. A pian mak chuan tiang hi khawi lam nge a mawng lam a lu lam hi hriat a har em em mai a tiang hi kan hriat chian loh chu ah heti hian torch light te reuh te nen hian kan kap a mawng lam kan kap a helaia a dum. A dum a awm chuanin kha lampang kha hetia a keu na tur lam a chung lamah kan hawi tir a ti hian kan dah thla ta a zum lam hi hnuai lam zel a dah tur a ni tiang kha nia mahse hei keimahni arpui kan awp keu tirah chuan tiang kan dah pawp pawp mai a an lo keu ve zel mai a ah helamah chuan ar a awp tir vel kha a nih loh avangin ti hianin. Khawl nen khan hian an ur a an an hem vel emaw an uap vel emaw a niang a tah chuan helam atang khan a mawng lam atang khan te a rawn keu thin a ni chu chu a ni ta a heng chu hei chu artui te pangai a ni gram sawmli pariat tling lo ho kha pangai kha a ni ta ti kha a ni e hei hi mak ka ti khawp mai a artui chhip sam nei hi a tawp nan. In hmuh ngai tawh chuanin kei pawh ka hmu ngai ve tawh lo ti thin lo ti ula umm mak khawp mai ka ni rawh se aw khang kha ka han sawi ve mai mai.